Vawiinah chuan Pudina thatna, Pudina thingpui ka indan thin te ka rawn share ve dawn ni. Tichuan hei tah hianin Pudina hi tam ve deuh hian kei chuanin thil re re hi ah ka tih tawh tawh hi chuan ka duh tak thin khawp mai a maw. Chuan khawizu Khawizu fian khat chuanin tuilum ka lei a. Lemon lemon juice pawh ni se lime juice pawh ni se a hman thei a mahse a fresh ngei kha a tha a ka tia chuvang chuanin fresh ngei kha hei kan hmang ve a tichuanin umm kei chuanin a sat lai hianin ka duh thin a a sa thil sa hi ka ngaina zawk avang ka ngainat zawk avang hianin a sa in ka duh thin a sa in ka in thin a hetiang ka chiang a tihianin ka in dawn ni hei thlasika ka in tur ka frozen dawn ni maw chuan tui hi warm a tawk chiah ah a vawt a vawh lutuk chuanin tui vawt deuh nih chuanin ih pawh kim a har ve maw khawi chu hi hei hi thu cup a nia tui hi tui thu cup a ni a chuan hetah hianin ah khawi chu hei thir fian thum chuanin khawi chu hi ih hetia tui nena a in mix that hma loh chu tihian chawh char char tur a ni chuan lemon hi pan lutuk lovin ka zai a hei pan vak lo ka zai dan hi maw pan vak lovin ti hianin ka zai diat diat a chuan hei ka ka dahna tur hi cupcake siamna ah khanin a nia chuan naute ah te pawh ni se a size chu mahni duh dan danin leh lemon hi hetia fresh hman loh pawhin a juice te pawhin ni se ih a hman theih vek a ni lemon juice emaw umm mahni remchan dan dan kha kha chu hman mai tur a ni. Chuan hei tihianin hei hmun chu kan rem khat vek a chuanin a chungah hianin pudina hi ka dah dawn a tichuan pudina hi kei chuanin ka duh tam deuh thin a a tam lam leh a tlem lam chu mahni duh tawk ang khanin ni se. Tihianin mahni duh tawk teh khanin kan han dah thliah thliah ang a. Khawizu pawh hi in duh hlum deuh a nih chuanin duh leh in ei thei a nih chuan chini te pawh brown sugar te pawh kha in duh leh in han hmang zawk ang a in duh dan dan ni se amaherawh chu kei chu chini ka ei loh vangin thlum hi ka duh ve tho bawk sia khawi zu ka rawn hmang a maw. Tichuan hei hi frozen ah te kan dang a he hemi a tui hianin an vai hianin a lo hmet hlawm a hlawm khawm vek a. Pakhat hi hei ka in daih avangin. Tichuan hei hi ka frozen ang a. Tichuan hei hi ka frozen sa chu an ni a. Le le hei frozen sa chu a ni a. Tichuan hei he lampang hi lim lemon a ni. A nia helam hi mint ahh ih eng nge pudina chu a nia maw tichuan tihianin a frozen sa hi tihianin frozen sa hianin tah hianin ka dah a ziplock ah tihianin ka dah a tihian ka ti khawl teuh ang a tihian ka ti khawl teuh ang a tichuan ka thlasik ei tur hi umm hei tihian ka pack khawl dawn a ni. Hei tha sin aw hei. Thlasik ah thlasik in thlasik thingpui tur ti hian lo siam ve chhin teh u hei. Sa hlarh hlarh in thlasik ah ka in leh dawn ni Pathian zarah dam tein kan awm ang a. Hei thlasik thingpui tur ka inchhek khawl a tih hei ka la ti zel dawn a pudina kan ngah a saw saw tilai saw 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 a ni a kan pudina zawng zawng chu hei ka la inchhek khawl zel dawn a pudina frozen pawh hi englo changkha hnah frozen dan nen khan a in ang a tichuanin hei hi hei hul phakin ka ti a tichuanin hei hi chu an tui tur thlasik an tui tur. An tui atanah hian engtin nge pudina hi ka siam tih chuan a awlsam em em a, chi leh hmarcha leh hmeihanna te leh hmarcha hmarcha hmin maw hmarcha hmin kha ih a colour inchawih mawi mawi tawk tur atanah khanin kei chu thak hi ka ngam lutuk bawk sia chuvang chuanin hei a hawi lam in ang a hawi dan in ang thap khanin hei tihianin kan tum tel a. Chuanin thlasik an tui tur an ni a, ui heti lai chu lo huh deuh a nih hi tlemin mahse pawi lo e, an ka dawhkan hi ka lo ti huh deuh hret a niang chuanin hei hi ti hianin hawi lam in ang thap teh hianin kan dah ka dah a chuanin thlasik ah khan an tui tur a ni a chuan thlasik ah hei pawh hi an tui. Siam peih loh chang te pawhin a remchang ve em em mai a, hetia han tih te hi. Tichuanin in duh leh purun sen te emaw umm hei a kan ro sa ho te emaw nen nen te khan in han ti ang a, ih a remchang em em a purun var leh purun sen a rim kan duh ang zawk zawk nen khanin ih kan thlasik an tui tur tlem tlem in kan la ang a tichuanin thlasik ah kan an tui dawn a ni. Kha zawng kha ih pudina thingpui ka ka rawn siam dan chu ka siam ve dan chu a ni a i remchang a nih chuan i lo siam ve chhin anga pudina ngeina te i nih chuan lo siam ve chhin la a zawng chhang tlak viau a nia chuanin hrisel nan pawh a tha a. Pudina thatna chu kan hriat teuh tawh kha Google ah pawh a tam em em mai a, sawisel a ni lo zawk a, a bik takin ah thisen sang te, thisen thlum nei te tanah pawh thisen te a ti fai a, a tha em em a an ti a, tichuanin hei a then chuan lu phut tan te pawh hianin a tui te kha an hmang thin a, ih lu suk nan te pawh lu phut tan te a tha an ti a, a that nan sawi hi a tam em em mai a, tichuanin in diet. Tuna ka thingpui siam ang hi then chuan in guide nan te an hmang a ni awm a, tichuan kei chuanin regular takin ka in lem lo va kar khatah thlasik lai khanin kar khat vawi hnih khat vel kha ka in a, amaherawh chu tunangah chuanin ka ka hriat tak teuh a thatna ka hriat tak teuh atang chuanin Pathian zarah damin kan awm ang a tihianin nitin in ve kha ka tum dawn ni. Nitin in ka tum tawh a thlasik ah chuan kei chu sa ka duh bawk a, coffee ka heh em em a, coffee aiah coffee aiin a hrisel zawk bawk a chuvang chuanin coffee aiah hei hi ih keih tun atang chuan ka in thin ve tawh dawn ni. Nitin a chhan chu a thatna hre tur tak tak chuan thil rei rei regular hi a ngai ve a, chuvang chuan kan regular loh chuan a thatna hi a lang thei tak tak thin lo a, regular tak in ka in ve dawn ni. Tichuanin eng nge a result te Pathian zarah kan dam ang a, inhrilh hriat zel te pawh rawn sawi zel te pawh ka rawn tum ve ang a. Tichuanin mut te a ti tui a, Pudina hian mut te a ti tui an ti a, mu thei lo tan te pawh a tha an ti em em a. Tichuan mu thei lo tan mai a la ni lo a, ahh dul kiar tan te pawh a tha an ti a an sawi kha a tam khawp mai a chuvang chuanin ka dul te hi a kiar ve sia enge a an a tha ve reng em tih hre turin regular takin ka in anga tin hriselna chi hrang hrang tan te pawh a lo tha bawk nen chuvang chuan tihianin kan rawn siam ve a ni a ah tun chu hei ka ka frozen teuh tawh dawn a ni kum dangah chuan ka lo ti tam tawk lo a chu eh kuminah hi chuanin kan nei ang zawng zawng saw saw ka frozen tawh dawn a tam deuhin a then chu ka frozen teuh tawh bawk a ka la frozen zel dawn a ni i lo tangkai pui ve ngei ka beisei le kha kha tun tum. video ah chuan ka rawn sawi theih tawk chu a ni leh phawt a, ah engpawh ni se ka video te min lo en sak avangin ka lawm lutuk e. Tichuanin next video ah te pawh Pathian zarah kan dam anga ka inhmuh leh kan tum dawn a nia, lo damin lo hrisel zel ang che. Tichuanin ka video te min lo en sak a, like leh subscribe te kha min lo pek sak zel hram turin ka ngen che ni aw. Bye bye phawt le, bye bye u.